Episode masalama khan rolban lauteta na sarkar hmalakna kan thlir thuak to a tunchuma chuan SCERT le NILD te hmalakna han thlir chipchiar deuh ta ila State Council of Educational Research and Training SCERT hi zirnalama zirchiana nei thin le zirtirna pechin tu te anni a tunma deu tang to in rolban laute ma kho atan an lo pen to thina an mani kai shwaya zirtir tu tur special educator te training an lo pe to thina workshop te huai hotin mithiam te an cha chhuaka tuna kan hmu mek po hi rishiat nalam har san na nei te en kol tu tur ten zaizira in biak an zirlai ani a anni zirtirna pe tur hian shilonga tangin mithiam an lo kalani. I'm Dr. Melissa Walang from NERI NCRT Shillong. We are here for 5 days for a training program on sign language. And this program originated with the request of the state government of Mizoram Education Department in our small meetings that we've had. And this is not the first time we have done, of course, with the state of Mizoram. They have also, some of the special educators from the state have come to NERI Shillong. We've done some training, but this is like more of an intensive 5 days program where we have all these teachers, as you can see, they are representing different districts of the state. They're special educators, they're teachers from regular schools, from special schools, and they are all here for most of them, they are first-time learner on sign language. And from this program, we have also learned that there are many, actually more than 2 schools, deaf schools in Mizoram, and we have a lot of more knowledge about the fact that there are many deaf adults also in Mizoram, and we have met some of them even in the markets when we went, and we have brought them here so that our teachers also know. And the purpose and objective of this program is to promote inclusive education and to enhance the communication barrier that exists in inclusive classroom. Because for a deaf child, the only issue that they have in learning is the absence of language and communication. Hetiang hian SCERT te hian rolban lautetan chorna tur thil antinwala taksa chet vel na lama har san na nei locomotor disabled ho tana Central Sarkarin Department asiam National Institute of Locomotor Disability NILD te po an building a hian mun pe in anni hmalakna hi han bi chipchiar te ang NILD RC Aizol Ming Pumchu National Institute for Locomotor Disability Regional Center Aizol He 2004 SCERT Chatlang Bulkan Tana Chuan ZMC August 2024 atang Bulkan Tan Lebok Ani hmalakna strangshang kanneya chungtechu physiotherapy, occupational therapy, speech therapy, kelim siamna prosthetic and orthotics, chuan special education strangshang kha oma heta services daily provide vekani Mizoram district strangshang camp te kan bot site hina heng camp te hi amamote man atang bungrwa wheelchair bengdar jagdom lampang khachu pe an amamo an kan pe thin ani chuan seminar workshop awareness program te kan nei thina hengte hi rolban lo Vohbikte tana bot soi thin ania hengte hi kan hmalakna tlang puite chu anie kalome tuna officer in charge in asoyang khan NILD hi Mizoram chuan kumsang ni pali khan din chan ania an na thober chu amamo te hna therapy pekte kudle kelem siama semle wheelchair ba ka tiang chi sang semte ani bera tuna chuan therapy clinic lam hi han thlir phot te ang Kaimani how in a service provided to OPD chuan different cases kan NBA hey ru lampang harsat nate naf lampang harsat nate thazam lampang harsat nate NVK chuan rulam pangchan ru se te tyang lampang ti sang stroke te chuan sciatica te nerve problem peripheral nerve injury problem ti sang chan frozen soldier te ti sang variety of general cases po NV thawa chuan rolman lautan chuan hey CP ril rulam pang harsat na te mo CP te down syndrome te
thikan ti sang variety of disability lampang pa akhoi veka apot in 2004 tangin kan hawin 2014 thlengin free vekin poisa engma choi lovin kan free vekin entry na ma se 2014 tangin claim te registration hi chengsom somni man chengsom in la thina chuan follow up cases hi chengsom chau hi la thin tun thlengin chengsom chau hi follow up case khala thina ma se UDID disability certificate nei hau kha chu free vekin tuna NB thin ani chuan kaini hawin patient ringot en lovin po hey kan student to amasa chuan a student te nei thina mo diploma in special education te DRT te CPO course te nei thina ma se tuna tak chuan an kan course ya an top si a chuan kan apply ve mek renew turin kan ti meka ma se tuna tak chuan student omlo chuan kan OPD ringot ni lovin kan camp te titrina awareness camp te distribution camp te khata chuan awareness camp kha identification and awareness camp te antia khata chuan role ban lo har satna nei hau kha identify veka khami hisa pangin kan after identification then we do distribution te antia accordingly how many patient wheelchair is needed tiang lampang hi identify huna kan camp set le distribute to in chuan distribution ka so many hearing at 300 above 400 above 150 above te chuan hearing ringot pon nilovin wheelchair te small size te adult size te kan pe chuan CP chair te rol har satna nge rilu lampang har satna lam ati te CP chair te khatyang kha ampe chuan mentally intellectual disability tan po hey kaini in kids te trina different according to the age depend on the age kha kid 1 kid 2 kid 3 hisap angin pe trina ama khan mo supposing example mobile pon ise hey asset sa ama in khel thai to in according to the age kha ama age level kha ang thiam angin khel turin te remote te kha calculator po mang don pon ise khami modified hisap age hisap angin an kan pe trina mo around I think airbag khadeu within 10,000 around amount po 10,000 around te khatyang hisap angin kan pe chhuak trina mo training program te nai trina training program a chuan kan ko trin how kha parents how caregiver te parents how te kan ti trina training program chuan nursing how te teachers te chuan student how te kan awareness pe trina short term training program te nai trina chuan amputation lampang kha ketante so khamia chuan artificial limb siam turin kan workshop lian pui oma khata chuan patient akal piangin kha measurement te la casting te la khata khami po a free vekin petrin a free pek tur kha norms neya document submit tur kha UDID unique disability ID card le disability certificate le Aadhaar card le xerox copy chuan thalak pakhat le chuan income certificate hi VC tangin apum ta kha VC tangin amount kha 22,500 kha thakata exit lau turani khami kha ampe chuan free vekin dong thei veka artificial limb zong upper limb artificial limb chuan lower limb po he ke lim le kutlem te zong hi a free vekin dong thei chuan hearing aid po tuna chuan beng lampang har satna hi Mizoram tam in kasia compared to other disabilities and hemi hearing problem hi nasama ma in kasia khawangin demand po high vetrin khami pon kan hawin khami document hi akim chuan a free vekin pe chuan rilu lampang har satna ho pon kids hi according to the age level kha hisap angin kids po an airbag khatok tokin free vekin kan petrin khami document hi chuan tun thlengin po kan hawin not only disability ni loin po general case patient how kha general case how pon kan envec free ang ni mai registration thanga 20 rupees ania chuan kalapiangin chengsom chau he pe anga chuan free vec general case po chuan rolban lautan po kan ti veka khami wangin heta chuan tu mi hin shawak lau mani le katia patient chu kan ni ta ja atam ve thau katia ma se ai tam da win culture hey poisa hi claim box ya ma se awareness hi tam se mo khami chuan hemi rol ban lautan kan hei ding ania rai ve to box ya around 21 years board vel chu ni to 2004 tangenia ding kha ma se patient accordingly patient hi compare le chuan atam kati vak lo ma se hey tikhan awareness te nei le chuan kan tam karing athang
oh hey in wrong ball na ting ka soi don nge wrong ball na oh lo chan in Mizoram ti thei lo thil na nia in na tho dan tlang puya kha min soi sakte ke ni hian in special education hi kan pe a i school a hian no pang hi an vakal thawa amaro chu school a an zir thei lo tam tak man thei lo hi an nei ta ni rwal ban lo apo intellectual disability kan tia ril rulam rwal ban lo bi ka te kha chung ho tan chuan special education kan pe a amaro chu I kami ril ru lam pang kher ni lo I rwal ban lo na nei shim special education mamo po kha khang kha kan pe thei vek thawa kalai ha kalaman lo chu school an vakal tho ti ra ka school pa ngai an kare hilai an no kal tho ti nang en ting oh school pa ngai an vakal ta ni himi rwal ban lo ho hian in no pang dang te ne na in rwal pol khan mamo em chu ma chan school hi an kal nge ngai ni chuan school an vakala school an kal zo ate amo an zirti tu te an lo she thiama akar laka te mo special education nei turin an ong kal chin ni tin chan ron kal lawang oh ai ni tin an ong kal ni tin an ron kal tho churai tak tunya school kal ngai book si hello ya lo kal ngai book si ka enting ni time management kha enting ti na I mi pakhatan han atlang puin I emi special education kan pe khianin assessment kan nei chin ta ni an attention level ang hi ya poi mo em ta a chu wang chan attention an pek thei chung kha special education kan pe chin ta a chen khada chuan a toy em a chen khada se em a chen chu minute som panga chau te nya chen chu da kar khat te lo ni ta ni chu wang chuan mi pakhat kha dar minute som panga changa dar kar khat kan pe chin ta chu chu tikhan ain dot dani nan lon kalta ni dar som pakhata kalte dar som patni akalte dar khata kalte tiang khan an kum te po kha ain ang lo nuai ngan class te po kha ang lo nuai don sia ka lai te ka an kumin ang lo nuai ya chu assessment chu kan ti ta ni I an zirla ya kha I poi mo berani lova special education a chon current level kan ti ta an thiam chin kha assessment kan nei ta ni an thiam chin a tang cha khan kan zirtir ta china ni chu ending guidebook textbook chan pa engkim khatang kha in nei ve ka nga te kan nei ya chu chuan in veng sang le changa local form te an don ta e khalaya khanin no pang chuan nani chu special educator in educator satlia po in lo special kalai ka chan chu tu na kan Vohbikte kan special no pang te kha ni miaw bang kan har soviet tin mo tin karinga khalaya khanin enting soibel du te ne kar hin so a har soviet chin lut tuka anin anglo lut tuka no pang te hi an special dana kha ain anglo ve ka ni chu wang chuanin a chen chu na sat tak hai min se min ham mo khang te ang te khan lo om ta chen fel deu chuan a chen kha chu chung lei thei lo an lo om lain chen kha chu sap chung nga ta biak ngai te khan lo om ta ni chu wang chuan no pang khain ang lo lut to ka khami chu wang chuan na current level kha apoi mo em na chan chu kha ta tang khan assessment kan ti atang khan an zir lai tur kha goal kan la a panga angzel hi gol hi kan lata ni chu ta tang chuan kan zirtira kami kan gol la kha thathum chung tur ani ta thathum chung kan zirtira chuan kami kha an no thiam bel to nuwa an nexa kan kai le van trem chuan helai local that zia hi ti me ang mo a thadon ti kha sha ta no pang tam tak special child helai local lo hi tam tak atam zok po ani mai thei ka soi swal mai te khalai ka ano mga helai local apoi mo zia hi min han soi sakte hey kan center hi kan lian lava school kanin dai lo lut tok zo kani ma se heta hianin no pang hi school a hianin an azong hi zitu tu te han lo zirti thei lo china no pang ka an mamo ang zong kha inclusive school kan ti ang chi hei special school te no pang special te le no pang pa ngai te lu a hu hawan lu na ang chi kha khang tiang anga khan an mamo ang zong kha ziti tu pa ngai te khan an lo pe thei lo china ni chu wang chuanin ma son na kha an mamo ve si a he tiang special students kan ti ho hian chu wang chuanin khang tiang an zirtir thei lo an zirtir kim thei lo ang chi te personal entir nan hanno ang chi te ko kil te mo chuan phekok shui thil ang chi te ka school in zirtir ve ka har sa ni chu wang chuan heta an ron training a therapy ron la ki apoi mo em a thil an mani ti thei
chin enge an mani independent theinan khan kan lo pui ve ani chu ke ni chuan I nakina enkol tu te an nei reng lo theya an enge mania in enkol kha an lo zirve anga ya midang ta na phurit kha an ni lo na turin thepato pan lo chwa pui ani tunaya ka ve em pakha chu hei train teachers kan mamo mema Mizoram a hianin apoi mo na hi kan la she tam tok lo ngoni o te hi ka ti chi ka lo ti ve china I tian no pangwal ban lo hi an tam lut to ka an zir an du khop ang chi hi special school te ani ngot lo chanin kan in pe thei chin lo ani nu le pa tam tak har sat na po ani a tu na hian special school a hian admission an changvek si lova antinan gili ta te an a te son admission chan har em ani chu wan chanin nu le pa te lu hi highway a hemi special education line a hianin training na tha hi nei ve ila ka ti em ka ot karwal ot ve em ani hemi B.Ed special education kan ti ang chia han line sang oma intellectual disability te visual impairment te hearing te chi sang kha om ta ni chung tiang ang training na college tha te hi nei ve ila ka ti em mizo no mi royal ban lo te na zetin na chazo kan lo nei theinan hian chu tun lai hian ka ve awan tha heng kan program kal tlang po hianin lo clear tu te a phong wan tu te pon min lo clear pal lo chuanin o beng min lo chit sak thei be singi la tiro chuan hei voina in biang no hun tak mai kan han nei theya in chunga kan lo ba in rong bol le na zel na tura te po kan ti nge in na tho na te du sak na kan hlan cheu kan lo me on bultran nan I fanu hianin eng har sat na nge to ti lai ta ka kaminan sei sak te autistic child ania chong lama te har sat na ne ya I mutte an har sata communication te an har sat eng tiga ge chu in chat chwa kum hi ani in abenga mo angong mo kan tia chuan en lau doctor ni na kan pan puya chuan an han exam khan autistic symptom khala nga a khata tang khan an she chwa ka heng kan program te tia kan han biang te mi thiam te nu le pa te kan biang na tang kan program lo clear tu nang mani ang bo har san na nei mi enge ma zat khan om ve do na ni khang hau khan lo tang kai pui ngei thei kha be se bo ki da chung be se na ne na heng program de siam kan ni ti kha kan soi bel le lok ni ta sila pi chuanin school pa nga ya kal thau te ro child development center ram hun no ta ram sau ta so chuan kal ta school pa nga ya kala chon heta hian in kal bok ta school pa ngai le helai in kal dan lai a khan han soi sak le te heta chuan miss din dinibula son special education kha an kala chuan en lau OT akal boka miss pakhat bula han chuan khami kha enge special education a khan in zirlai an thiam theilo te kha alo zirtir school pa ngai an zir an zir ang kha school a khan in school a mi te khan lo follow puya te khan chuan ani le helai in kal in lok pui dan kha inan soi sak le la kan lok pui khop meya en lau therapy man hi ataw emema minute somli a hanin cheng zanga te ni tlang puya khami kha heta chuanin in lau disabled certificate nei khana free in akal theita a free vekin engkim kha kala chuan poisa tam tak kan save pa ka in lau anmi sia ni min zirtir chat sak ema in lau hey sang dewa in lau athiam lau tur tam tak kha min thiam puitira kan lo me ni helai huna in kalmo in lok pui dan kha min han soi sak te Miss din hi afel khop maya ti thiam ka ti boka mo tuna soile soinu ka fa pa chu thil en non pui reng lo chanin alo thei hin ze ta ni athiam sa po ma sengin tuna hianin ma hi kan son lu tuka subtraction le addition te po hi ama athiam lo te po har sa ang te po kha tuna hian chanin caring ang te borrowing ang te po kha alo thiam ve vek to a chanin cursive hi kan ti thei ngai mi alowa thei to na kum kwa ni to ta kan la ti thei lo ta ma se he cursive te po azia azum ang te khanin an han ti tira thui deu hi chu jak ve thei to mo handwriting te po hi improvement hi chu atam ama hianin behavior hianin boina kan nei lo wang hianin enge zirtir har sa lo boka mo chu lai tak zuwan van nei kha ve chak khir deu hi chu khatyang kha anei lo mo ka fa pa hi chan he ti ro ti hi chu ative mai thei wang hianin zirtir har sa lo mo
tu na kan ngai thlak tak ang khan therapy hi rol ban lo mai ni lo therapy mo tu midang te po in he muna hian registration a cheng som ni session khata cheng som zel pe in alak thei renga a thlon tluk ti na ani chu tu eizon na kan va ep ni lo se heng therapy lak man hi private clinic a chuan minute somli a cheng zanga te alo nia sum se na sang ma hle maya khosak pan deuh te tan chuan luti hai tham atling ve reng mai chuti lain sarkarin hetiang khopa thil tha mi puite tan arwa man hi duai chuan kan lamang tangkai tok lo deuem o ati theya mamo si hetiang mun rem chang om ti sha si lo te kan in shil shangal te po ni ta sela a tha ome tuna chuan kudle kelem siamna workshop lam mi han lu le te ang Oleh itu nan workshop sunga kan omme kan helai manwa bungra shang oma engvelti minan soi sak don ani a minan soi sak to chen bungra chung chang hi enge walking stick zong pisang chang variety of walking stick boka pakhatin auxiliary crush ania pakhatin elbow crush te chan walking stick te tisang chang he hau hi kan roll ban lautan kan he document kim chan kan free back in pethin hau khania he tang hau zak do tiang tiang te elbow crush te kutlam pang he har sat na nei chuan hemi back muscles te har sat na nei chuan hemi zo ki prefer zok thina mo chuan amputee ho enge ketan ho te tan anti veka chuan enge mokal har sat na om chuan supposing paralysis ani chuan paraplegia ti chuan he jeng pani ke che thailo ho ko kan pethin thawa hemi crush chu amamo tu te tan mamo dana zirin amamo dana zirin helai munain certificate kim chang in nei chuan kan mis te hian a thlonin free vekin dong free vekin an lo pe thei chewani te kha kan thwal non le lo kange te chuan mun danga mungra danga en le tai lan o chuan he kan bula hian in wheelchair kan ti mai o na chi sang kha om ta mi sia mi han soifia sakle ta sela ain ang lo noya man dan chung chang te kha hemi hi ama saber om hi CP chair katia cerebral palsy hi rilu la pang har satna ho khamo khatyang mamo hote khong lut tuk te thu thei lo te khatyang ho kha antan hey table angin hisap angin che thei lo angin che thei lo turin an da ve ka fix in mo chon chunga te poti te om ve ka ke te enge mo a khong lut tuk enge balance thei lo ton strap te om ve ka kha ama kha a bel enge kha formin da turin an da ve ka chunga hemi chunga te poti te omamo hemi chunga poti te anti thu chungin anti thai turin khami heta pon ai theya chuan enge mozir ti pon anti thai veka hi all round ni mai multiple work ati turin anti a hei CP chair thar thai ngala ile inta na mang theya mang thai veka chuan hi wheelchair nya hi chu large wheelchair alian chuan hi ate chuan hi walker ania chuan hi a large size ania small size po hey patient hisap angin mo according to the patient khami kha hau po hei hau zong po hey document chuan a free vek an dong thei vek ani khala pe thei vek kai documents chuan free dong thei lai takha apui mod lai chu thilman tamanya le thei lo tam takhan dona chuwan chuanin helai hianin a thlonin in lo pe thina ni ti shelo tam takhan dona ni chuwan chuan kan program kal tlang hian mi te tan mal somna ni ngai po ka me se ti ka kan soinon le a ti chuan mi training patient zong kha local se min demand se kan pes factorin ready vek ban tha em tra chu lai chu nge a shatur tak lo shelo pa nom pon kan program lo clear to te kan lo in shilpung zel se lamo workshop chunga khan kha manra chi sang te kan clearin aman dan te pek chwa dan te kan ngai tha hawania helai hian na in tho dan kha kim chang de mi han soi sak le te che hemi hi piano department hi heta chuan hey fabrication te chuan casting te ti veka heta processing orthotic hey kelem te kutlem ti sang kha variety of kutlem kelem te an heta siam veka fabrication te ti veka chuan khami ringot ni lawin su modification te kan ti veka hey supposing foot flat te om chuan hey kan ke art chi high lutuk le khatyang kha chu modify thi sa pangin kan modified le siam thap thei veka heta ti veka khami kha po chuan
kami ringot ni laupon adang kan hey pechwak tur hey agent appliance haute zong kha heta omveka hey worker te chuan wheelchair te small large te chuan CPJ ti sanga heta set sa in ada veka kami kharol ban lo hautan PWT tan pechwak turin kan ti veka chuan kami chung in fabrication te chuan process orthotic hisiam veka heta patient kha local le anga measurement te la anga casting te la anga mamo hau ka chukal thei vek tu na pon tu pon kal thei veka professional tu na lawa tu na tak chuan lo kan lak tu ma kan huna chuan kal thei veka ni tin kal du pon akal thei veka measurement la anga casting la anga equipment veka ka siam le anga chuan khami trial te ti anga chota kelim te siam le hei kan work tur kha practice tur pon veka thunga workshop a khami khan practice tur kha khami enge modik lo pal pon kan siam thavek thei kha local vek ro se kati an huna ban trai em tirani atikan I ke lem mamo kha chu in local langa tikan measurement te la anga siama nga chumi piala ma chuan a working akal dan khazir tir le anga akal dan po enge mo diklo hey helai mo anati hi le chuan kan modify thei veka ka siam tha thei veka khami hisab pangen kan ti le anga khami ringot pe thak tur pon document hi poimo document kha pele chuan kan free vekin thei vek kha po ban thaem abeng war thak do tung ringot clear to the pon an lo tangkai puinge ka basic khlai kan documents in require ka eng ang tinge ti lai ka detail in minan soi sak lok lak document chu UDID kan ti ka unique disability ID card an oma chuan khami kha le disability certificate kha xerox copy ngai le anga chuan Aadhaar card xerox copy ngai le anga chuan passport size pakhat angai le anga chuan income certificate hi BC changin lak theya khami kha ngai le anga ma se income hi thakata 22,500 I tam lo tu khami hi pe chuan engkim hi free vekin pe thei kha wangin mamo hau zong kha ka som che local vek ro heta kan pe chwak turin kan ready veke avan lo mo mem ni mamo tu zong ten kha documents and require zong po chiang takin dikan kan sia helai hi amamo tu ten tangkai lezwalin in lo mangdon nya ti kha top nan kan soi ni sela boina in hun lutak min pe in chunga lo me ke ni po kalom lutuk khati khan rolban lote ta na sarkarin ro man na thatak mai asiam kong khatchu kan han clear le ta a mamo tu ten in lo mang tang kai nge don nya